Marla Hanson chu nula mel chatak mai du tak mai hiani a ama chuan real estate na thok chenin ahnua modeling lam alu chil daya kumsang kha zakwa somriat chawachang velin model na a thok chho chanani mase Marlai chuanin New York ka pahosave pa ngai tak Steve Rota in alwa saknuwa atan thil engkim mai chu adanglam chhota a ashing dun chu a in thak ta lokani achan chu a in lwa na pa ber chuanin angai zong tlat maya mase Marlai chuan adu let ve miaw lawa wangin Steve Rot chu beisena apedu lova Steve Rot chuan Marla chu ban san du chuang lavin a kopui abial nu diturin asom chhota a atira chuan pafel tak le pa ngai tak angin alanga mase Marla in asom na te a hnol nuwa chuan a zedik tak chu a chwa chhota ni Marlai laka chuanin thinrem na tur azong chhota a ahnuwa phei chuan a in lwa lai poisa da kham tur chungchanga an thu a in mulo chhota hiala mase Marla in Steve Rot ahnola wanga Steve Rot thinrimin Marla zarboy atum vedana an ngai ani chutia poisa chungchanga an boy nuwa chuan Steve chuan abial nu ni tura asom na lo hnol saktu Marlai laka phubalak nan ti in mi pahni arwaita a Marla chu thilek lek asiam turin atitani chung amiroi te pani chu Stephen Bauman le Darren Norman te ani a Stephen Bauman le Steve Rot te phei chu mi pa ve mani se lo in ngai zong ve to chin ani a rei tak an lo in zui ve manani ma se Steve Rotan Marla Hanson adu chautak nuwa Bauman ne na anin kar chu alo khive ni turani anin chenta a chu wangin Bauman chuan Marla Hanson chu a thik mai ni lovin alo hohle a abial pahlui ni ta Steve Rotan anga izon awang shim po chuan Marla Hanson chu ti na talo chak ve ni ti chuan Steve Rot chuan Marla chu aruk theyang berin a stop china Rahman na asyam taboka Marla Hanson ne na bar khata an haulain thupoi mo tak soipui lok du nei anga in soin Marla chu bar pon lama akau chuak te a munre le fal de uhleka an vele chuan amiroi te pani Bauman le Darren te churon in lan ve ngalin blade mang chuan Marlai mai anon zaisak ta thut maya voi khat mai an du tok lo ti chuan an beiron boka achala te abia nga te amit kawa te an zaisakani a chen lai chu akak thokin akak zau em maya a chen ve thung chu akak thok lutuk lo hlo masemi pat pathum ngatin an beiron boka chu wangin thilek lekin an siama an kal santani Marla Hanson chu mi indam do in an shwai fata ahmai munthum laya thuk tak takakak te chu an thui sak ngal vata doctor chuanin aser chu are thei to lowang ti na shil lok ngal mei chemel chatak mai ni chin kha mel mu nuam lo tak mai no pangtan pe chuan lo om taka a chuak ta zo kani Steve Rot Darren le Bauman te chuan Marlai chu hlau tak le thilek lekin an siam to boka chu wang chuan Marlai chot engtin ma ati zui ngam an ring lova ma se an chau swal chiang hle Marlai chuanin a thil ton rap thlak taka wanga in khung borenga achunga thil ti tu te lau zui renga nun man chu atum ho lo maya mel mu nuam lo le shi om po soi lovina thil ton chu court a thlen pui ngala court lama an boy zui ngalani finfiana anei lo awangin atira chuan miswal pathum te zog chuan hne na an changman leka Steve Rot hi paho sale thil ti thei takalo ni ve bok nen Steve Rot lawyer chuan Darren le Bauman te chumidum an ni awang main Marla Hanson chuan a musitani dotina pu ani ti zongin thil aron soi ta dai maya courtroom chunga zong te deuh tho chuan Marla Hanson chu an ran lo pha bokani courtroom chunga chuan defense attorney Alton H Maddox chuan Marla Hanson chu ti thinri matum na sa hle maya ami mal thil tak tak te mangin tongkam na tak takin abei chiam renga Marla Hanson chu meiche pakhat midum hau musita anza omna ti chia saktum ve shim angzong te inaron pu ta dai mai ni tin meiche le bler tak mi pa te in a chil tir te a an hena changa hlong na tel tum chin ang te inaron chwa ta boka Steve Rot po chu azar boy na sa jok ang inaron chwa ta dai mai tin court chunga nge defense attorney Maddox sa chuan Marla chu do soi mang minasanu ti na kau bokani Marla Hanson chuan Steve Rot le a chan te pahnin an beiron laya amang an zia le a hlau thon man zia te thil tam taka ngai to man zia te a soi chuaka an pong swal do ne moti alo ti manani chung thu a soi te chu Steve Rot attorney Maddox sa chuan in fiam thu tho nan ti alo man sak dai thonga
mi papathumin an pawng sual ron don ta emo alo in ti ve ringot mai te chu thil nui za thak zo kani ti ati sakani Masia Marla Hanson hi adem shan lau mei chi hau chuan in kan sha thiam pui vek karing mi papakhat mai ni lau mi papathumin an be ron thut maya eng thil nge an chunga an ti don engma a shebok si lau an that don nge an pawng sual don nge kutan thak ron shep don ti po a sherawa a che berber thlengin angai to na thil tam tak aron lut man ti asoi na mai chawani a thil thlen laia a hlau zia asoi chuak ve mai chawani ma se courtroom mi te chuan fiam thu tho nan an man sak ta dai mai ni Marlai chu abe dong ru to hle maya a chutna chang chuan judge chu a en chin judge tal chuan in a torna te fair takin a thler pui thei abe seya ma se a judge ber po chuanin miswal pathum te chu a tran zo ke moti mai turin thil a soi chin thonga chu wang chuan Marlai chu abe dong ta hle mai ni Masi atop thlengin beidong lovin a be chhun zom ta zela a chan chin chu adar zau zel ta boka atira courtroom chhunga mi ten thil ho tak anga an ngai chu khovel mitam tak shiat a han hlo chho tak nuwa chuan case lar tak mai serious tak mai aron ni chho ta a Marlai le a attorney chuan court chu ngeya atwar tu ber an treat du dan te chu an out chwa pui ta a criminal justice system chu an social na sa hle boka court chu nga nge atwar tu ni zat bura an lo chwa le dai dan te chu aron out chwa pui tel ve ta ni ti chuan khovel chuan in Marlai case chu angai ven chho ta hluai maya atopa chuan miswal pathum te chu thiam lo chan tir an ye ve ta ni judge chuan Steve Rod chu arei lo bera kum nga arei bera kum so panga zel tang turin achung thuarel ta a chiang bokin bangmen le daren te po arei lo bera kum nga arei bera kum so panga chung zel tang thei turin aro arel ta ni judge chuanin a hnuwa Marlai hne na mai chana nge ngaida madila Marlai lawyer hne na po ngaida madil bokani achan chu court chunga anril ruti na bel cha thei zong thil kalpui charcher ani chungpu a judge ani na anga engma ati saklo awangin ngaida madilani Marlai chu mei che hwai sen le chel tak mai ni lo phaise chuanin adik na swal chwa nge tuma abe ve lai meka judge te thleng maya an lo la serious du ha lo chu bedon hlen mai a oldon maya ma se judge nge po in achan viau lo ti a shereng chung po in a top thlenga be a thlang zo ka a be dong du lova atlom du lo atlom ani chuan misol pathum te ma a atlom ti na ani tel ngal don boka chu a du lo perani court chunga atlom ani chuan adam chungin achunga thil rap thak ti tu te hlau zui reng in a om pha do na chutiang ai chuanin a thok top thlenga asum ne zong po seng ral feka miswal te court kal tlanga be le chu a thlang ta zo kani Anua Marla Hansonin asoi le dan chuan Steve Rod le achan te pahni nan be awanga ataksa ahliam te ai chuanin court chung ngeya defense attorney le courtroom chunga mi ten athil ton chung chang fiam thu tho na na an man sakte chu anna jok dai ti na soi Marlai hwai sen na le achunga thil thengrap thak tak alo ma chhon dan le hlau ve tho chung si a abe let dan te tin court chunga nge po judge ngein a chan vak lo ti a sheto chung po a bedong du ha lawa top thlenga dan ang thlapa a han be chun zom ngar mai te chuan mitam tak thin lung a hne ta a thil ton ang tong ve to le tong me te tan hwai sen na pe tu aron ni chau ta ni a hmai ser mu nuam lo tak mai te chu makeup mang chuanin a hlia khu du lova angai in apu chuak chin a chan chu miswal tak pathumin achunga an thil ti te chu thup bo adu lo zia alan chhuat tir ve dan angani a ama soidan tak phei chuan ka hmai ser te hian khang miswal pathum te thil ti kha alan chhuat tira mi ten mu se sha se ka du ani ati hialani Billionaire pakhat Milton Petries po in Marlai chungchang a hansha nuwa le a case ti azir chan nuwa chuan Marlai chu angai sang hle maya ain enkol na tur sen chau zong adam chunga ain enkol thei to na tur poisa pek adu thua soi chwaka masi Marlai chuanin alo pom sak talawani a chan chu ama ang thawa hunrap thak tak le khir tak paltlang ve mek an tam ti asia a atam jok phei chu sum mang po puina don tur nei lo an ni bok ati a aser nung te ne na shingnun hanman chunzom zel mai chu athlang ta zo kani atira chuan a hmai le a hmel lan dan te chu a hove thawa ama antina a masi a hnuwa chuan heng ka ser te hian hwai sen taka ka thil swal chhuat te min sha chhuat tir thina heng ka ser te hianin ka chhel zia an lan tirani ti zongin thil a thlir ta a
ma se athil ton rap thak tak tak awangin depression in nasa takin ama chu atibuai ve thawa PTSD antiang te po chu anei zui ta ni Marlai chu screenwriter aron ni chhota a criminal justice system fail awanga victim ten atwar tu ten antor bel cha le dai dan chungchang te chu aron soi chuak china aron tlang au pui china ni Marla Hanson ni Hilton be chan hian film siamani a Marla Hanson story ti hana oma a endu te in lo om takin khan soi lang ve reng reng ani ole hlir tu te tunchimatan chon khati zong ka ni le phot mai se Marla Hanson me chera upui takle hoi sen tak mai chel tak mai judge me upuina a chan lauti shereng chunga beidon na tlanga po atop thlenga be thlangta me che pakhat chungchang ka soi thei chu khati zong ka ni le phot mai se hlir tu te in se fai chung arom thu ka soye